ka thuma hruai ka ron thlak dawna ka channel ah hianin fairy tales kan han tiang chi hei lalnu lalpa lalfanu lalfapa hrethiam pitar ti ang rang chi te dragon ti te ka ron tel thau to ka ron tel zel don boka tin chu ba ka mizo Thawnthu I lasi pasal tha ti te thlasang mizo tlangwal hoi sen ti lampang te ngaihthlak tur ka da tho boka chu ba ka tuna tang chuan Thawnthu zirtir nei tha Naupang te zual ngaithlak ta na tha te ka ron tel ve to don boka chu bang chuan libik neya Thawnthu ka ron chhuat thin ang khan ka ti don to lova bedtime stories zirtir nei ang chi kha chu a thupui bula moral ti ka ron da zel don a chu tiang chi chu ka ron ti chuak tran don to boka nei chu Thawnthu chi sang sang Naupang atanga puitling thleng ngaithlak tur ka ron post do rem don boka chuanin I hmai lo nan a hnuaia notification bell te kha lo hmetla chuanin ka Thawnthu ron da thar te I lo hmai don lo ti na ni chu chuanin min lo like saka min lo share sak bok chuan kalom hle ang ti kha ron sei tel duwa comment tha deuh deuh te pawh don rang a chak om bawk ani le kalom le tuna kan Thawnthu ngaithlak tur chu Chhiahhlawh ti ani Delphi marlama tanga hlelo te a hian kho pakhat a oma chu khwa tang chuan tuipui pawh hnai te ani chumi khwa chuan tlangwal pakhat a hming Edmetas anti hi a chenga ani chu khwa a rorel tu chu ania chuwang chuan mi poin lalpa ti in an kowa Mahse alal naram chu atet avangin ni chan ve chung lekin a fang chuak man vek ani an khonu le pa te mai po ni lovin an fa te nen lam chuan an hming po a hriat sak veka ani chu angil nein a zaidam ema an lalpa alo ni le zel bok nen mi zong in an ngai nain an hmangai vek ani tlai khat chu ruah sura tlang lam atang chuan thlipot tak mai a ron thawuk vuk maya chuti lai tak chuan a kong khara kutdo hi a ron kal tanul maya a thom hno te chu a chhia in a bal maya a ril a tram hle boka admitas chuan chu kutdo chu mun mak tak atanga local ani a ringa a chan po an rama chuan tuma an ril tram ngai lo ani ti chuan chu lalpa ngil nei tak mai chuan kutdo chu hruai lutin ei turte a pea kutdo chu a in bol fai nu chuan a korfual lum tak mai chu a hak tira a Chhiahhlawh te kovin amutna tur buat sei turin a hril ngal boka zinga lo ni chuan Edmetas chuan chu kutdo khoi thlak tak mai chu a hming te a zota Mahse kutdo chuan chang lo chuan alu alo thinga Edmetas chuan khoi rama tanga local nge ani le a in omdate a zo chuan chupa chuan I Chhiahhlawh min siam ro kapu kum kha chung itan min tho ti ro ti chena lo changa lalpa Naupang tak chuan Chhiahhlawh dang ama mobile hau lova Mahse an khwa a mi rethei ber ai puin he pa hi a rethei jok ti a hria a khongai hle maya I midil nang chu ni ro se I chen na tur in chole silfen ka peng chenga ti chuan kum kha chung chu katan I thok don nia atita a Mahse chu mi khwal chuan thawthiam anei tlem hle maya a topa chuan tlanga lalpa beram le kelte veng tur chuan an ti thluta a kum kha chung chu chung beram le kelte chu a enkola mun hring tha tak le tuithiang hmim tak omna te hruai thina ching hnia local te laka po aveng tha hle maya Edmetas chu a Chhiahhlawh dang te ang bokin a chunga angil nei ema a ei tur le silfen pek te po an rama thaber ang zel a pea Mahse chu mi khwal chuan a hming le a chhum te emo a seilen na lam chan chin chu engma a soi chuak du lova kumkhat a ve hnuwa ni masabera chuan Edmetas chu tlanga a beram te ron puturin a local ta a chutia kallai chuan rimoi tumri hi a hreta a rimoi beram veng tu ten an tum ang mai ani lova a rik moi dan chu ala hriat ngai lo tok ania ti chuan khoi tanga churi chu lo chuak nge ti in a han hoi kwal vela tlang ponga thu chungin mi pakhat hian rimoi chu alo tum hi alo nia
beram te chuan ngaithlak in an lo thut hual thap maya a beram veng tu chu ani theido nim ni le tlangwal sang le hmel tha em mai korfual la zai sin taka siam lalte korfual ai po amoi ha hi alo nia a mel te chu ni zung ang maya eng ni in amit te chu kol phe ang maya eng ania adara chuan silver thal apaya akong shera chuan thalmu zum tha tak tak a in thiat boka akuta rang ka chak ting tang akeng boka admitas chuan tong lo chuan a thlir ranga chu tlangwal chu alo tong chuak ta lalpa admitas kudo eitur ipeka achunga ingil ne na ilan ti rakha kani kanin rem na angin kum khat chungi tan na ka thoka tuna chuan ka hok to ange Mahse chumi ma chuan ti sak thei che ka neim alo tia admitas chuan o iming min shil ro alo tia tlangwal chuan ka ming chu apollo nia thlasom pani kalta khan kapa jupiter ro pui chuan min no chuaka mishing sala kum khat ka tho ma chu amel ka mule thei to lo tur thu min shila ti chuan hne na ka lo kalta ani thomna drop tak ron ha in ril tramin ka lo kala Mahse nang chuan eitur le silven min lo pe a I Chhiahllawh a ka tran chung zongin ka chunga ingil neya I fapa ang mai min duata chu bangin ka lom na lan tir nan enge ka pek ang che atita lalpa chuan silver thal pathian mishingin an mamong chu ka nei ve ka lom pui thei che a kom hi ka lom zo ka ni engma dil tur che ka nei lo ti in achanga apollo chuan a thae Mahse mamona min la dei hlau ani chuan min shetir don nia atita chu lal fapa moi tak mei chu moi taka ating tang tum chungin chak takin nakal bota admitas po chu lim takin ahong ve ta ani admitas te omna tanga mel tlem te chuan lolkas khopui mi house om khomna a oma chu khopui chu tuifin riat kama a oma lolkas lalpa ve thung chu aswalin zange na reng reng nei lova aming chu pelias ania ama lo hi tu ma engma enga ma angai lo ani enga tan ma atilo ani helel paswal tak mai hian fanu alcestis ania jun tha prospervar ang mai ania apa ang lo takin azai dama mi zong zong nan fak fek ani ti frinriat le lama tangin lal fapa ti chuan alcestis chu nupuya nei atan an ron thlem thina grisrama ni na sang tak tak fapa te poin athin lung ron ne an tum thina Mahse mi pakhat che aril ru la tu oma chu chu a then om khot tlangwal lalpa admitas ani ti chuan lalpa swal tak pelias ma chuan admitas chu vakalin alcestis chu neya avadil ta lalpa pelias chuan kamak pa ta na tling tur chuan fiana ipal tlak phot angayang ka fanui nei du ani chuan naktuk zinga tolai lir sakei bak nei le sangalin an hnu in hi local turani ani lo chuan inupuya inei theilowang ti in lui so takin alo tia alal ina trak chuar chhuwa tir nghal boka admitas chu lungai takin lalina tang chuar chhuaka sakei bak nei le sangal te tuinge thung duna tolai lir hnu tir to reng reng khovela mi huat sen ber point chu tiang chu anti thei ho lovang akalpa chuan an khwa tlang chipa abiram le kel lo ta te chu han ena ma na tlangwala polo thu soi kha a hre chuak ta min ma bon la te inei hlau chuan min hria tir donia ti kha ti chuan admita chuan ka hria tir turalom atita atuk zinga lo ni chuan lung la khomin phaizola chuan mai cham asiam ta a kel te zinga bi a thau per mai chu ati hluma a ke pali te chu maya chuan halta a rim chu bana chuan a chowa chumi pa chuan a ban phara apollo chu a auta silver thal pathian mi chan haizok te chunga ngil nei na kalan tir thin adi chuan tuna local la min puiro I thutiam kha ka hrenga I puina ka ngai ni ti in a auta a soizo mama chuan apollo chu a thal le thalmu kingin abula chuan a loading eng phut maya lal zong zong lal ngil nei ber engting nge ka pui theng che aron tia ti chuan admitas chuan dula mel tha alcestis si chanchin tele apa ti tur har satak
atuk sak thu te chu alo hril ta ni Apollo chuan min ron zui ro ka puyang che atia an pahnih chuan ramhnuai chuan an in zui ta Apollo chuan hma hruaya rei vak lo chuan sakei bak nei hi an va hmua an ta Apollo tlan chak tak mai chuan chu ramsa tri bai om tak mai chu atukhum sama chuan amanta thei to patal chu atum point a thei lova chumi hnuah sanghal a le ta akianga chuan ui ang main sakei bak nei chu a ron tlan ve boka sanghal aman hnu chuan chung ramsa te chu asir le lam ve ve a thatakin an kala an hnunga admittance chuan a zui boka chhun adi trep to a ramhnuai chu an kalpel fe to a tuifin re te chu an hu thei ta a an pia loka lolkas khopui po chu alo lang ta ni an ma ni ngak ni om takin kong sira hian rangka chak to lai lir alo ding rang maya ti chuan Apollo chuan sakei bak nei le sanghal chu to lai lira chuan a thlung bet ta han en rangwat point thil mak tak chu ani sakei bak nei le sanghal la chu in sualan tum rang mei boka Mahse Apollo chuan a hrui hrualin a han hlapa reilo te chuan an ngam ve ta meya ti chuan admittance chu to lai lira chuan a han lona Apollo chu abula dingin hrui hrual le ramsa te thlun na hrui chu awana lolkas lampan chuan an kalta ni lalpa piles chuan makti takin rangka chak to lai lir local chu alo thlira an lo thlen vele admittance chuan lalfanu alcestis chu dil ngala lalpa chuan a hnial thei tak lo wangin anin ne la tur te chu an ruat felta Apollo chu ramhnuai akir le in sakei bak nei le sanghal chu a chhuah le ta ti chuan admittance le alcestis te chu anin neya lalpa piles ti lo chu khopahnia mi cheng te chuan hlim em in chu ni ro pui tak chu an lawma Apollo po chu an mi som zinga a tel ve boka thilpek a ron keng boka chu a thilpek chu admittance alo dam lova anun na der thonga alo om hlau ani chuan ama hmangai tuin a aya thi a thlan chuan ani chu alo dam le ang ti hi ania hunrei tak chung chu admittance le alcestis te chu hlim takin an cheng duna an khote tak te a mi zong song te chuan an hmangain mal an soma Mahse van duai thlak takin admittance chu adam lo te tlat maya ni tin mai chuan a zwal zel maya adam chhuale po chu an be sei ta lo hiala Mahse a khomi pui te chuan Apollo in nei thilpek kha an thriranga adam le theinan tunge thi ngamang o ti in anin zot kwala anu le pa chu an tar to in rei an dam po arin om to lova chu wangin an fapa dam le nan chuan tu emo zok chuan thi mai an poi ti an ring lova Mahse an han zo chuan thi chu an lo du zong lo mai dam chung hi rei lo te ma ni se an thei ang chen chen chu dam ve tang an du thuin an lo changa ti chuan a unaw du le unaw pa te an han zot vele a an di po chuan admittance thi aya thi chu an lo tialin an lo hniala an lo kalbota an khwa chuan mi engemaw zat thiana siam aneya tam tak chu admittance zara dam te an ni boka atana thil ti sak chu an hnial lo Mahse thi sak kher chu an ti thei lo ani ke chu ka thei lo wang tia an luan thil lai chuan alcestis mel thatak mai chuan a pindana tangin Apollo chu a auta a pasal chan na anuna a petu ani ti a hrila hlauna nei mi lo chuan a khuma chuan a muwa a mei wi ching ta a relo te hnuwa a Chhiahhlawh te an local chuan a lo thirem to mai ni chuti lai vek chuan admittance chu adam lo na chuan a kian sana ama ang mai a hriselin ron thota adam le mai thei chu mak ati hle maya man po takin alcestis chu thulawmawm hrit tur chuan a panta Mahse pindana thlen chuan anupui lo thizoi vek to chu muta atana thi ni ti han hriat chuan alungai em maya a tong thei lova a hmangai chan ai chuan ama zok chu alo thi dei zok lo chu poi ti in ai ngei to na sa hle ani alcestis thi chu khomi pui zong song chuan an sunin an tra in tina chuan trap thom hriat tur a oma admittance chuan chu anupui bula chuan a thua
akut vot tak mai chu abuana ni atla a zan alo nia akal san thei chuang lo zan thim tak noi a chuan a thu renga jing khwa lo alo vardona ma se khovar mel mu po chu adu lo ani atopa chuan kho chaklam atang chuan ni lo chuak ta mak tak main anu pui kut avon reng lai chu aron lum tiala abiang dang var pap te chu aron sen le tran ta relo te chuan ami ta ron menga aron thu chuak ta meya dam thaverin alo nu le ta ani engtinge ancestors kha lo nun le the athia ataksa achwa san hu khan hlim thla hruai tu khongai na nei mi alo khan porser pine le hnuai lalnu omna a hruaya lalnu melwar vek chuan tunge hrena nei mi alo local hi alo tia ancestors Naupang le mel thatak main apasal chandan anu na hlan thu an han hril chuan a ril ru a khoi ta hle maya hlim thla hruai tu hna chuan chunglam khovela hruai let le turin thu a peta ngala ti chuan ancestors chu alo nu le ta ani chu chunglam in mal asoma an ram te takte tuipui atang hnai te a chuan kumtam tak ro an rela atopa chuan an lo tar ta hle a hlim thla hruai tu chuan an pahnih chuan a hruai dun ta ani top ta